Gulam munda hi August ni som kumsang khazakwa som thumpanga Gujarat India lo pianga chung ko khosak har chata ka changa lo seilian ni ma se lekha thiam thein midang te chanpui nom ati china wangin doctor ni chu athil chak berle atum berania University Raphahialin zirna lama chuan atluang hleya medical school a kalin athiam thei ema wangin tuipuira lama zirna chun zum theinan scholarship a mohlau maya ti chuan India chwa sanin adu thosam te puitling turin US lam apanta a Albert Einstein Medical Center Philadelphia Pennsylvania chuan zunkong le akai noya mithiam bik urologist ni turin a thei top chhoina zira azir chwa nuwa nupui nein Sharon Pennsylvania omhun khwarin munda chuan Mercer County a clinic a honga pantu po anga chin viawani mase anupui chuan thingtanga omchu aningin annu pa po anin hau chan tamjok po anirenga ti chuan kumsang khazakwa samsari pahnia chuan anin chen tangot mayani hemikum vek hian Gulam orthopedic doctor le doctor dang pathum te changkop chuan Highland Medical Group chu Hermitage Pennsylvania chuan andin tarup maya an office omna building chu lianin medical office chang te po a omnola kumsang khazakwa samsari pahni tho hian Gulam chuan hmeichhe pakhat Donas Mos chu atonga an kum hi ain thlau hle maya anin ton ma kum thum liam ta khan Dona hi high school atangin a graduate ve chawa kumsang khazakwa samsari pahni hian physician office lama secretary na chalin Gulam nen hian anin mel du chhauta ni Dona hi April ni kwa kumsang khazakwa sumnga pakwa Dorothy le Rose Mosteng kara alo pianga atet laya chingin mechenau panghlem thei takania apa chuan a unau meche pathum dangte nen chuan lalfanu angmain a engkol chin ni in ansoya anule pate tilom hi athupuin abikin apa in chhuan ani chu adu thosama ni china Christian in kai shwaina chatak noya selian ania Christian chu Dona hian alu thotak hle bokani amela chain a hoi homa manilu zove votak aloni boknen building khata omle insul pel chang omle zeu chin boknen Gulama mitchu ala chin hleya Gulaman inlai china nei puya asom chuan an kum chu kumsom ni lain ain thlau boknen Dona a chat wanglai taka putar tia soi theilek lek to ne na inlai china nei chu alo du lo na samaya mase Gulam chu a hausa a hoi homin Dona chu zerboy silovin atok leka ngai vendana thiamin aro sumle paite chu Dona ne na chen adu thu te chu shil china jum khat po karman to ta ka prezena mase Dona chuan alo narani mase Gulam chuan beidong lovin Dona chu ril ru ne thei tumin chan ala sau sawa Dona point atopa topa chuan lo nar har sa ti ve to ani nge yang an ngai zong chhauta ni Gulam chu a hna thona lama chuan atluang chho hleya za taka in chei khep reng mai thil ti ve mai ngai lo thomhno po adu urukin asana le a thomhno te po aman atau chin hleya a thian te chuan Gulam hian a hausak ne te chu mi har sa jok te chan puinan man a she lovin midang te ta na luang chuak na sa chin mi ni inan soya zirlai no pang chen khat an zirzel na tura sumle pai nei lo tak te chu Gulam hian lo sponsor chin to bokani heba ka hian Adam lo har sa zwal te chu in entirman alak sak ngai lova andam fel ma chu athlon liao levin a enkol china USA Muslim omve te ne na thilti khoma omchuan angai poi moin inlan sham atum china ahna aza omin amana lo zir boknen a Muslim puite po chuan an ngai sang thiam hle ani Adam lo pakha chuan Gulam chu mishinga thatna tin reng lan chwa tir tu tin asoi hiala Adam lo enkol lai tele a hnuai na thok te chu an hming shat lo anei lawa mani inda sang takle biak nom lovin tuma bengai lawa
mite bera changa alian ber thlengin inang khat vekin akyanga mishing chengte chu a en chin ani dona ne na anin zuya changa reilote ya chuan ain moile lian taka chuan dona chu ain swan lut veta a anin zui ti sheto phote chuan makanti hin soi zui po an hlo ve hle a an kum alawin thlau nen dona chuan asum wang chawin gulam chu angai zong ti to kanom boka dona chuan lekha te zir chalein degree pathum la ya hlo chhuaka bachelor in science bachelor in nursing le master in anesthesiology ten nia gulamatum sak vekan ni an chian naite chuan dona hian golam chu asum wang chawanei ani lo thole amangai ve tak tak nian sha thun soya dona chuan a chian te hena chuan gulama fel zia le a fin zia te a thazar nuaya omringo te chu awanei zia a in soi china anin nga yin an hlim dun chen hleya anin kara chuan boina a thleng ve ngai lawi muni ti turani kumsom te meu anin zui nuwa chuan December kumsang khazakwa somkwa anin nei veta a annu pain karpo atluang zela dona chu nurse anesthesis niin gulam chuan a hnangai a thok zel boka annu pa chuan gulama unau pa fa farak munda chu an kyanga chentir ve an rem ti saka kumsom pali chawa upani chuan farak chu India changin USA apate gulama hnung zoya doctor le ni ve ngei tur chuan akalta a dona le gulam te chuan fan nei lo bok nen farak chu an fatak ang mai nan dota October kumsang khazakwa somkwa pariat alowin her chwa chuan vandoi thak takin donai pa rosmo su thwaka thesentling awangin a borala dona le apa chu in pa fa big le alia chen ani wangin dona chuan atwar thiam lo hleya a chen te chuan apa borala chang hian dona chuan anun athlak danglam chhauta nin an soyani thomhno leya chente ne na chho chu soilo phone call alo chan lo palte powa call le tumna ane ngai lawa alu sun kho harna te chhok tu tan dona chuan na chhok na ta na an man fentanyl damdoi chu momzewa sha chhauta a reilo te chungin damdoi ngol chu ave chhauta der maya amamo na asang zela kumsang khazakwa somkwa pakwa chuan a thona Sharon Regional Health System achanga na chhokna arulai chu mannin a hna changa ban ani phata hiala hemi hnu hian damdoi a ngei theinan drug counseling session te kalin a khat to ka drug test na yanga ya kumsang ni pakhat le sang ni pahnia khan gulam chu a khup dinglam le veilam zayania heda changcha hian dona chuan gulam chuan angai sak tok lo nia inshiat na te nei chawin anun chu ha thlak ati tak seta kumsang ni pathuma chuan a hri omna te a kian thei be sein a ban san hlen to do nemo anti fentanyl damdoi abuk chuan a clear le ta kumsang ni pali alowin her chwa chuan kumsomli pali upa ni ve tuin a na thona mona changa na chhokna damdoi engemuzat aruga wangin man ani le ta a hna changa baniin a ma a hetiang che apoi alo khoi to wangin hemi chum hian thu boy sem sakaneya damdoi rui chi ruk thu boy a orve tarana ni hetian boy map la hian gulam chuan anupui dona chu thloplatin mangang lo turin afuya a thlamwan boka just to be in anupui chu ngai damna sang berne na ngai dam turin in pha hniam takin angen saka angin na wangti lo ro lavin dona chu tanin lama norliam ani talawa mase en thak na hnuaya omin damdoi angei theinan drug rehab a turani anteya ti chuan dona chu gateway rehab center a chuan lutin hemuna chang hian chian thar pahni a char nge ngeya pakhat chu parole officer Chris Soter niin pakhat jok chu kumsom hni pahni upa Damon Bradford ania bonet chhuana muna hepa hi atel vezel theya wangin a kholai ming chaos ti chuan chetu an tam zoka rehab lama hian a ming taka kau ani ve deuh chau zokani rehab an omlai khan dona chuan a chiam pahni te baka midang anel pa ngai te hena chuan
an nu pa chu nu pa in ngei le in thlahel tak an nih thu te a soi thina ma se a thian te chuan an nu pa in kara har sat na thleng a haider le pumpel a tuma wanga an nu pa chanchin chu a thalam hlir soi thin niin an sia a thiam pahnih te zinga hian dona chuan Damian chu angai na zoka ti phung leng a vor chang poa a tho soi te chu ngainom ti hmel taka Damian an alo ngai thlak sak le angai sakna ati lan te chu nuama tin anin thian thatna chu in thian thatna pialama kal thui puin mi pat mei chana thleng chuan a poisa lo chhota a rehab changa an chwa nuwa chuan dona chuan Damian chu thilpek man tau tak mai a pe a thomna man tau tak tak te sana man tau ber te blazer te baka ain lo man a pek sak boka chu mai du tok lovin poisa chanem zet a pe boka Macedona chuan rehab anum male a chwa nu thleng poin Damian chuan ngai zong Sherlyn Fraser anei ti chu she chwaka Damian hena chuan in lai china pa ngai tak nei ton adu thu soi ma se Damian chuan a uk saklem lova Sherlyn chu ala kopreng thawani hetiang sherang chung hian dona chuan Damian chu thla atum chuang lova chu nein thilpek man tau tak tak te baka phone thar an ko puiten an sha chwalo na na anin biak na tur phone thar te chu lei saka Narcotics Anonymous Group zum donin kar khata voini kal angai china wangin he hun hi in huna hun rem changa an hmang ta china aruka anin lai china chu Damian abel no Sherlyn chuan a she chhuak ta thwaya donain voicemail avathon chu Sherlyn chuan lo huin an apartment in lua chom tang chuan Damian chu pe chhuakin anin chenzuya dona chuan apartment lua tur zon hu sakin alwa man electric bill le bill neu te chu atum sak veka ma se Damian le Sherlyn te chu in chen hlen lovin an lawin zui leya dona chuan ti ngai na a shilawa basal nei lai ve thawani wangin a en liam ta vel mai maya ma se Sherlyn heroin en liam mai chu atum ve haulo abial pale dona te inkar a sha chwa nu lok December kumsang ni palia chuan gulam chu kolin a hnung lama dona le Damian te in lai china chu a shil ta veka gulam chuan oi har sa ti hin aril ru ana hleya ma se anupuin ama chuan lung oina a mu zo lawa ngain chatakin dona chu a chwa chalta dona poin phat kwal vel chuan omsia omdonin a shelo nge ni Damian nen anin kar chu thudik ani thuasaya ti chuan an nu pa chu pa ngai taka in chen an rota ma se July kumsang ni panga aral ma chuan in chen thu soirik lo chun rel ta a chan po an fa pa ang mayan lo en farak chuan a medical board exam chu hel kham nei lovin ma chon se an du wangani kumsang ni pali kum top lama chuan donai chung te chuan gulam nena aninkar a thawak lo ti chu an shi veta ma se a chan ero an shelo dona chuan gulam u nau pa hena chuan mi tu emoyin gulam chu an vau chin thole phone call mak tak tak manga an ti thaba chin thu te angai to chin thu te chu soya mei kumsang ni panga chuan gulam chuan a tho puite hena chuan Toledo Ohio a una pa fa pa medical school a kalmek chu tlo tura a kal tur thosoya a chante chuan Toledo chu poi khoina thlen tamna mun ani wangin film khur turin an cha luma heti lain dona point a chiampa parole officer thena chuan golam chuan a waleta sum thahnem tak a chwa china wangin suam le tinat atok mayang ti a hlo thu alo soi ve boka ti chuan meni som pathum kumsang ni panga chuan gulam dona le anu kumsum sari pali upa Dorothy te chu an sport car Jaguar chuan Toledo lampanin anin khal chhuaka an chena changin Toledo hi darkar thum le meni som ni vel tlana ni ya an tumram an thlenma chuan Ohio Turnpike ka chuan sandwich lein anin no por nuwa dona chuan car chu khal chhuakin darkar chan vevel a khal nu chuan tlaidar rukle chan veya gulam chu khal le ri mai turin atia highway ani wangin
rikrum thil le laklo thil lawa chuan din ngot thei ani lova ti chuan kongsira chuan kar chu ti dingin dona le gulam chu an thutna in thleng turin kar atang chuan an chhuak ve ve a chuti rol chuan an hnunga ven pakhat ron dingin mipa pakhat chu silai nen ron chhuakin gulam chu panding ngal chatin a silai atin pa chuan a wallet chu ron phor turin atia dona chuan a bag a lai atang chuan gulama wallet chu ron phorin gulam chu a peya gulam puin chatakin chupa hena chuan a wallet chu a hlan chhong vele boka mase chu ti chung chuan chu mi swal chuan gulama chaldara tak chuan kap chhuain a venduma chuan tlan letin chak tak chuan a phit chhuak ta ngala gulam chu ni khoshelovin kongpui chara chuan a let nga ta dona le anu chu an chi ya yin tiber turpo shelo chuan kongalo tlan kar pakhat chu phardingin chupa chuan emergency lam ko sakin dona chu phone a peya dona chuan anumna mun chiang takina soilawa a tho soi hria ta harin operator chuan thesen tam tak a chhuak tia a soi chia chiang takina she theya anin biakna a fulo chau bok nen minute somni pali nuwa chau paramedics lam arun thleng ani paramedics arun thlen hian gulam chu thesen tam tak nen kong sira alo mu zoi ngai towa dona chuan a oma nemin CPR alo pe mol mula ani po thesenin alo bol hu zai zui to boka mithiam ten gulam chan tura ma an lak don chuan dona chuan anom ve ti reng shelo angmain gulam anun na chu chan thei in be sei takin tholop hlopin a om chu alo la nema po son angai hiarani police an ron thlen chuan thil thlen dan chu dona an zota a dona chuan sandwich leya an cholna plaza chuan gulam chuan an sandwich leina mantur pein a wallet a phora mase dollar somnga tlang hlir not somni buk thwa chawana yawangin dollar somnga chu a peya voitam gulam chu a wallet a poisa tam tham aklo tora a shilchin thu soiboka an chutna in thleng tura kongsira an ding khan an hnunga chuan motor dang aron ding te shat lo thole an chutna in thleng tura kara changa an chwa chuan mi pa pakhat chu au tor chunga vendum chenga alo chwa thole gulama wallet alak nuwa aka tak thode chu asoya dona chuan miswal mel chu a mel a sha thei to lo thole fit nga le in chi nemo in chi thum bor vel anirin thuwa soya adum veka ain thuam thole onelom lo tak anei thu ba ka vendum anei thu chu chaple khur hlok hlok chung chuan asoya anu dorothi po a khurna sain a chap ve boka engma zo hlei thei an nilovani akha tokin paramedics le police tin hena chuan gulama nun na chu engtikung emotalin chansak sham turin angen le chena mase munle huna inka pani boknen doctor gulam munda chu anunna chanzo rwalani talovani donai tho soi police ten an ngai thak tir chuan gulama poisa phorlai mutu chuan zuiroin poi khoina a thleng ta ni an ngaya mase a wallet ber a chu sakhnu poa kho en lai le mita mutu pani anom lai ngeya gulam akap chu makti na ria van nei ani inkana thlena chenga kar khat nuwa chuan police station a donai champa parole officer Chris Soter chu wakala anjin chwa ma khan dona chuan abula apasal gulam chuan bei atok mayang ti a hlau thu alo sei towa thil thleng tur hi a shelo ke mo ti mai turani ti ina soya heba ka hian Toledoa an kalmalo ka changkhan gulam chuan phone call mak tak tak le vauna adong renga enge mo thil diklo chu omniin a soi bokani Chris Soter thu soile police ten rin danan lo nei lok in ruk tumna kal swal ngot ani lo ti chu ain choi rem chau bok nen police te chuan donai ten swam an to nia an kar che dan le poi khoina thlen na bula motor dang che dan chu zirchan zain rel ta a dona golam le dorothi te kha sandwich an leina Ohio Turnpike ka khan tlaidar nga le minute nga an lut ti an she theya an hnunga chuan car dang aron tlan lut ve ngal che boka highway ya swam an to na changa motor chhuana exit nai ber chu
daruk le mini som thum pali 911 in donai hne na chenga kolan don lai vel khan apal tlang ti chu an shele ta boka sandwich dora chang chau khan ni lovin ahma chang dai to khan zui ruk an ni to ti chu police terin dan ania thushe tu ahming puan zar lo pakha chuan police te hne na chuan dona le deimen te in lai china chu asoi ve boka dona chuan deimen chu thil pek man tau tak takin avur na sa hleya nileng deuh thoa anin text thin thu te chu police te shila police ten heng thu an sha hnu phei hi chuan donai uire na le gulama thina chuan inzom na nei an ring ta hleya ti chuan deimen a in dap phalna nen chuan a in chu an dap ta a ta chuan dollar som nga no clear som pakwa chu an hu chuaka steroid burtereu te an hu chuak boka Dr. Gulama office chenga ruk chwa ani mel hle bokani hebaka hian deimana cell phone pahnih te chu lak sakin a text message te chu endik sakin a phone location te chu gulam le donai te phone location nen chuan an han khai khena ti chuan meri som pathum kumsang ni panga gulama ten tolido lam an panni jingkar ma taka chuan dona le deimen te chu an pahni chena in ve ve in kara tak chuan anin hmuti an she theya chonhulama deimen a phone location atang chuan deimen chu apartment a omle toin chumi hnuwa a chena in chang chuan marlama in khalin Hermitage Pennsylvania tower chuan a phone signal chu alo man leya he mun hi Dr. Gulam le dona te chena bulbor khaniya deimen hi Dr. Gulama chenna ina chenga lalo teya a omti na ni he mun a thlen nu rei lo teya dona chuan ron texin ka kalmain intur ka leilok don ti le niman nuam ka thei vele karon tek sangche ti chu thona dona Gulam le Dorothy te Toledo pantura an in an chwa san malu kaniya Gulama phone location history ya Ohio lam an pan huna chia hian deimen po Ohio lam panin an khal chuak ve boka tladaruk le minute ya chuan Portage Service Plaza Ohio Turnpike sandwich zorna nai bera tower chuan deimen a phone chu alo man le ta chata heti lai hi surveillance camera in Gulaman sandwich le Snackville alei lai alo la fo le chia boka hebaka hian surveillance camera changa alandanin dona khan Gulama wallet kha abeka changin a phora until eina man po kha dona in a pe ani tladaruk le mine somni pakwa chuan deimen phone signal chu swam an to na changa mel hlalo teya tower chona man fuwa zandar sari le minute kwa Service Plaza sandwich dorbula tower bok chuan aman fole boka hemi hnu hian a phone signal chuan Pennsylvania tower lam hnai tel telin dark car thum le mini somni hnuwa chuan ain bula tower chuan a phone signal man folein aina a thleng ngei ti ati chiang boka hemi zan hian dona chuan deimen chu texin thil rap thlak tak a thlenga tuna chuan ka shil theilo che nakina kan soidonia tiin awa teksa hemini hian dona le deimen chu voisomni pathum lain biain phone call mangin voiriat anin bia text message mangin chum som panga anin text boka police ten an hnu chuina lama hian Ohio chenga Pennsylvania pannokonga hian Gulama wallet a credit card a driver license chu munshan shanan chara deimen kong zo na lama ani vek boka Dr. Gulama ka ani na bulmaya khan silai mukor 9mm shotgun chenga chuak ne nge shot answer boka aming thup mita mutu pakhat chuan police te hna chuan dona le deimen baka dona le Gulam te inkar chu ron soi velein kan sha tangin dona le Gulam khan in chen an lo rot to ni kha anin nei tir khan in rem siamna an lo na ya asai nan thlap boka anin rem siamna chu hetiang hi ani an lo in chen ani chuan Dr. Gulama sum le pai dollar noi ni singa chu dona in achang venga aboral ani aro chuan a life insurance achangin dollar noi sari baka a in le lo thahnem tak dollar makta dwai ni chenga dollar makta dwai thum achangang tin hetiang thu no chui tu ten an sha hnu phei hi chuan dona chuan a pasal tha chan tur thata kaneya
Damian chu akut ke tan a hmang ta nia an ngaia mase an ngai dan te ti chiang turin finfiana chata kan nei lawani dona chu thiam taka komin Damian zok chu a pasal that tu ani an rin thu mang chuan an chimbudoi ta ama chu ati tir tu ani an rin hlel thuero an zep thlat thungani mase dona chuan Damian chu ani arin lo thu soya twal thatu kha Damian a in atoi zoka gulam den chuan in chen ngei an tum thule in chen an tum wangeroin anin kara chuan boina engma umlo niin an soyani Damian chu aina dan phalo steroid akola wangin man ania twal tha thuai ro chuan finfiana awmeu lo wangin man tel thei ani lawani jala nei hun tur ngakin jela hun a man lai chuan Sherlyn le Donna nena anin biak na te chu nu chui tu te chuan an ngai thla a mase eng thil ma rin hlel kai tur soi an nei lawa abial no pahnih te chu a hmangai thu te shila in ngai zona thule hla bak an chak chuak lawani ti chuan abial nu nge Sherlyn chu konve shim chain an sheta a Sherlyn chuan Damian chu twal that tu ani theilo thu te a chan po twal thana thlen lai khan Damian nen chuan anum dun reng thu te soya mase nu chui tu ten an cell phone records an chuan Sherlyn chuan do da soiti an she theya a chan po Damian kha Ohio a wangania Sherlyn ro Pennsylvania omdai thungani finfiana nena nu chui tu ten do da soiti an shil chuan Sherlyn chuan hlau thong tak chungin dot a soi thu a in puanga Damian nen chuan anum dun lo thu le Donna le gulam te inkar chu Donai soyang khan a chalu tuk lo ni na soi boka hetia Sherlyn in a thu soi thak nu hian Donna chu an kom vele a Donna chuan Damian chu twal that tu ani lo theidan engma a soi du ta biak lawani nu chui tu te chuan thiam takin Damian chu ain puan theinan Donna po alama achang to lo tin thu an bai verta chuta cha chuan Damian chuan alorin Donna in a phasan ti sha chuan nu chui tu te hena chuan tuala thana man ro a pai na chu apuang fai ta vek maya an ro mana siam dan de chu soin Donna chuan a pasal that tu chu Damian ani lo ti hin korta Damian na lam changin an zalen thei an lo in be saya Macedonia a phasan le siwanga in puang ta ani thu soya anin ton dan te soi chawin Donna chuan Damian laka changa ngai sakna don te chunwa ma thin Damian lain Donna in poisa chanem taka awur chu alo chen ham hama mase Dr. Gulaman anin lai chin na asha chwa nuwa chuan in chen arota a chetaka in chen rotin anin rem siam na letli tam dollar makta dwai kha chu in chen mana pe ka tiam boka mase Donna chu dollar million khata chuan alunga lo oi ve reng lawa Damian a soidanin Donna chu million khata lung oi mai turin atia mase Donna chuan a chan vau tur dik ta ka ngai a nei lo chuan a lung oi don lo ni in a soya ti chuan a pasal chu that mai tur le a chan vau tur a chan huna a chan ve chu a pek ve tur thu atiama a chan ve ringot po million ru ka changa million sari vel lai ni dona wangin anu le a unau te po nom satakin asiam ve thei to ang ti ri lupoin Donai thlemna chu a hnar zo lo ni na soya atira chuan silai mit puak tu ni chu adu lo wangin bidang roi mai adu thua soya mase Donna chuan arem te thlat lo an ro mandan diktak zoga chuan gulam chu an sa khobiakin mosa chongchai tura akal chu Damian chuan azoi ruanga pona aron chwa vele building pona chuan aloka pang tiania Damian chuan Dr. Gulam chu voi engmo zat azoi ruwa mase hun rem chang a mu thei meu lo tha ngei tumin Gulam chu Hermitage office a azoi ruwa mase Donna chuan rongkolin Gulam nena an chenai na chuan kal turina shila awathlen chuan Donna chuan Gulam office bang chulo ngakin an ina chuan kaplum mai turina shila masen chenom te chuan Damian chu an lo mu takin tin Gulama Toledoa azin hun chu remchang Donna shayin chumi huna tha chu anrel tuta Donna chuan midang mo lain
gulam chuan a wallet a keng lang zia ti kha mi zong zong in an rin theinan ruah manna alo siam tur thote mitam zokin an hmu theina hmun tura gulam chu ka ni se ti thote soya in rok nakal swalanga alan theinan le rin hlel akai lo nan mita hmu tu thu she tu danga tan ama nu nge Dorothy po a hrai ve tur thu soya rin hlel an kai lo nan ama ngei po chu hliam chete siam sak ve turin athia ma se dei man chuan chu ngai dan chu apum lo wangin gulam chau chu aka tur thoin a chang let ni hin an soyani romanna an che chwa pui dan chu soilein meri sombathum kumsang hi panga jingkara chuan dona chuan ron texin engemo pek tur nei thua shela an pani chuan an chena in ve ve in kar Mavaria chuan in muin an kalna tur Toledo me pa pe a chumi nu chuan deimen chu apartment a let lein thomhnu dum ve kain thuamin donai te chena in pia loka dora chuan donai te kar lo chwa hun chu a ngak ta dona chuan ron texin a ma kan soito anin pia loka dora chuan in tura le lok tur thu a shil kha an kal don ti a shil na alo ni chumi nu lok chuan Dr. Gulam apizon Dorothy le dona te chu an jaguar car chuan ron tlana Deimen a car park na an tlan pel vele Deimen chu a kara lutin an hnunga chuan a zui ve ngala Ohio Turnpike kan thlen chuan an korwak no por turin Service Plaza chuan an dinga doran lu ma chuan dona chu hoiletin Deimen chu avamel zawa dora changan chuan nuwa chuan dona chuan car chu khala motor ve wak tam deuh na lai tura car ati din theinan chawa khalani darkar chan ve vel a khal nu loka chuan motor ve wak tam na lai kong pui sira chuan car chu ti dingin chu dona in Deimen che ta hun ti a hria tirna ania ti chuan Deimen chu a car tang chuan chhuakin gulama wallet alak nuwa gulam chu a chaldara taka kapa kan chengalin Pennsylvania lampan na kong nai le rem chang bera chuan tlanin mun sang sanga chuan Dr. Gulam Munda wallet chunga kar te chu a kara chengina the chhuaka dollar somnga note sompakwa te ro chu ada cha a hnuwa nu chui tu te khan aina anwa mu chhuaka ni kha Deimen chuan police te chu tual thana na man 99mm handgun a the thangna tual thana thlenna hmuna changa mel hlau te a chuan a hrai ta a ma nu chui tu ten silai mukor an ngole silai te chu an han khai khina chu silai mukor chu Deimen a silai an mu chwa chenga chuak ngei ti fin fia ani ta boka Dr. Munda a tha nuwa Pennsylvania Deimen a letle nuwa chuan a thil ti poi takin aril ru ati shoma wangin aluak ngek maya a chhente kolin damdoi an rui nuwa Narcotics Anonymous meeting an tia chuan poilian tak a khoya wangin aril ru ti thoven na nakala zana chuan dona chuan ama chhong tak thil poi tak a thlen thu awasoi khania hei hi an lem chan na mai mai ania Deimen chuan chan chak na po anei lo wangin donai message chu a chang let lawani poi khoina a thlen hu chang khan dona nen chuan anin betlem hleya Christmas lai ro chuan ni hni chamin donai chenai na chuan hun awa mang veya dona chuan Louis Vuitton luggage man tho tak alo peya an pahnia mundanga in leya chen don chun rela ma se Deimen chuan hun reilo te chung chau chen puya poisa adon kim huna kalbo wangwang aril ruk ni na soya dona chuan twel nei ani chuan thoshe tu ta na chan adulo thu a soile taksia chuan ama chan tu le miswal kutwara bawral gulamanu pui ber alama a chan lo chuan Deimen chu din mun cheta ka omin dona chu thil te swalo angmain a don ti a shevekar sia donai fin vervek na te chu alo man phave tho sia nu chui tu te ne na thil thlen dan soi chwa lo chu chai na sheta zo kani nu chui tu te chuan kor trai la chuan donai poi khoi le arwa man na te puang chhuaka thoshe tuwa a jan chuan shimna nep sok a mu theinan theitop an chwa pui tur thu an tiama ti chuan inrem siamna nein Deimen chuan plea deal a sign ta a kumsom pasari le a chanve lungin tang turin
achung thu relania June kumsang ni pasaria donai trial chu nei nivelein dona chu mi zui ru ka wanga thina thlenga innam hnoya wangle mi that tura midang roile poi khoi na na ral thuam man thu boi pani siam sakania demian chuan nu chui tu te hena ain puanang khan donai ro man na le athiam lo na te chu dar kar nga chung zet korta chuan asoya demian chuan dona chuan poi an khoi nu khan dollar sing thum vel chu ape ve towa a poisa man anain poisa hlom lian min pek tur anei lo tiin asoyani donai lo yarte chuan an thei topin dona chu chan tumin demian chuan ama puin court chunga chia cham to noa do da soi to thote mi kutram le ku tho ching tak mi ani tin an soya dona hian ama chang toin ku thole bona siam ala nei ngai lo damdoi man swal ti lo khachu midang tina theizong in che ta tho ngai lo tin chanan khone samaya dona le gulam te chu nu pai ngei tak in ngai tak le in ko ngei tak an ni tia soi tu te chu thoshe tu tan stena chuan kawan ni boka donai lo yarte chuan demian chu thik thu cheve takania dona chu pasal nei la ya ni sia ama a pumbela du wangin hetiang poirap thak hi a khoi niin an soya ma se demian chuan sena chuan dona chu abial nu koplai mek om chhun po ni lawa aya no pangle chhelau koppo anei nuala a poisa don tur a mo huna tlan bo sandai atum jok tho tele thik thu wangle amari rupuak chhuaka kulam chu that ani lo thole chutiang tidu tur khopin dona chu adu lo thu asoya finfiana a chato boka donai lo yarte chuan jury teril ru chu a hne zotlat lo ti chuan july ni ruk kumsang ni pasaria chuan donas mos chu thu boy an sem sak zong zonga chuan thiamlo chantir niin ram ta na mi hlu le mi poi mo tak a pasal ngei dr gulam munda atha wangin dam chung lungin tang tole thu boy pathum dang thiamlo achana te chuan khaza thum somruk chung tang turin just chuan achung thu arel sakta ni kumsom pasari le chanve chung demian chu lungin tang tura tini ma se kumsom panga chung atan nuwa december kumsang hi somhnia khan chwa zalen ania kumin july kumsang hi somhni pani ma khachuan a chanchin sha tur a umlo hleya ma se july ni somhni pakwa kumsang hi somhni pani khan aliqui pa state trooper te chuan patrol an nei lain franklin minimart building pona boina a chwa thundonga mi pa pakhat chuan dor chunga lut tur mi engemaza chu silaya vawin alautina dor chunga chuan lut vek turina shila mi pa pakhat chu pona atlan chhuak loya miswal chuan umzuin chupa nen chuan anin ma chhon taran maya chutia anin ma chhon lai chuan police te chu lo thlengin miswal chu a silai pai thaturin an tia mase silai chu pai thadu lovin miswal chu dor chunga tlan lu thutin police officer te chu akap zuya pakhat chu akeya akap hliam nge a officer pakhat chuan tukzal thei hlovin kutkol abun tira hemi swal hi tudang nilovin damian bradford ngai kha aloni damian chu tol tha tum thu boy midang ri krap le dan phalo ral thwam manga police officer aka hliam le police te be atuma wangin thu boy siam sakania jail lama norliam anile tani thilchang tak pakhat chu kumsom panga chung lungina tan chung khan anun siam chat atum haulawa atan hun chung atan ma chwa zalen phei chu a phulo tak zetani heti lain in ngaina swale ona swala wanga nuna chan ta dr gulam munda kha khatyanga thi kha a phulo tak zetani